he thil hi kumsang ni parukhan California thil thlenga nia in nuam tak le fian rial tak maya chuan chung ko pakhat chu an chenga he mi te hi nufa chu khosa an nia Susan le Jamie te nufa an nia anu dawa chuan nu ber chuan kualum tun le lawa om chu hri oma ti deuh nge abial pa le apanu chuan an ron fin ve thuaya chuina anom ho nuwa chuan chung kwa ve tur renga khuanu ruat nge an hlim dar dar thei maya an fanu te pahni po harasan na om mi alo chuan anin kom ngai nga lem em mai ni nikhat chu nu ber chu chauka ei tur siam tura balu chuan peanut butter anda bor chunga mi chu alo bonuai chu ba hmuwa an fa te mo zoteina an ti buak ni mai tura chuan anga ya ma se uluk le zolan en chuan chu butter chu ama chuan atui dep dep ti chu hmuthuaya afanu chuan anun butter khoyem ti azo chuan angai na chu alo shelo kher mai le chu anin thara chuan thilpa ngai zan lo chu antong chhota zau zau mai bok atira chuan anu bialpa phanu meri thil ti ni mai tura chuan anga ya thutak khokin an khok pui te chiam lo bok an makeup le bungril vel te chu atitu kutaman torom chuang si lo hian maksak deuh deuh mai hian alo in rem le dal thina chung chu athla ten la zela nu ber po chuan atira chuan an fa te pahnih thil ti ni mai tura chuan angai ve mai bok thilpa ngai zan lo tong tura chuan anin da phal bi ngang lovani nikhat chu an fa te pahnih chuan pintana lekha anin zertira Jamie chuan khuma chuan engemo loin le bonoi mai chu a mo chuan mari ti ni tura chuan anga ya a thin chorim khop mai ma se mari chuan a ti ni lo thu chuan alo chang ve maya thin rim taka pintan hnok nuai mai a ti fel lai chuan pindan chunga drawer anda te chu ama chuan a ronin honga mileman hun te le drawer chunga thuam hnuan da te chu a ronin the chuak top top mai bok chung thil thleng zong zong chu nu ber chuan aron hmu pui ve vek boka an vai chuan pona chuan an tlan chuaka anina chuan engemo cheng ve om ti chu an hai mo lowa ma se anu le an thil ton ne na te khin chuan a malaman thil ton chu a ai te chin na ang chu lo lani electric bulb ang khai te chu chuaran thil da te richami te chu ain the thal rem rom mai thina tin chunai mo zanai mo po ni se anina kong khar chu atitu hmu turam si lo chuan ain khong ri le vak vak mai thin boka zanan mut nuwa te hian an ina light zong zong chu amai nain offa amain ain on le top thin boka heng thil thleng zong zong te hi atitu la chu an hre thei der bok si lo an som ve mi alovin mi khwal duam lo chu an nei ve chiang ani pa ber metala chuan anina thil thleng chu oi ve thei de lo maya arin dan chuan abial nu phanu Jamie chuan an pa fa om ve chu adu lowanga chutiang thil chu ati ni tura chana ngai tlat mai le ngala nikhat chu anina chuan feilem chu mun sang sanga chuan alo in ziak rang na samaya ceilinga thleng chuan alo in ziak noi mai bok chu thil chuan ventilation chu akok deuh tlat mai boka pa ber le nu ber chuan an han en fi ngala engma thil danglam chu an han mu chuang lowa anin chung bo ro ke ro chu ar uk tak chuan a uap chur mai thung pa ber la chu a chung te om dana phang chuan a thin chu arim lor mai le ngala nikhat chu nu ber mang ang to lutuk chuan chung thil ti tu chu biak tumin bati te chia zote lem chu thil hlana tan chuan ada vela pa ber met chu ron kalin ram huai biak na ni tin zote lem chu ron pai sak ta dai maya ma se in chunga lu le rual chuan thil pai chu a pai do na om na nga ya chuan alo om le tatlat mai le met chuan zote chu la le in chuata chuan apom dar ta chuai maya a chung ta chuan pa ber thil ti dan chu an du lo hle maya zana chuan Jamie chuan ei tur zong in fridge chu honga light anon chuan anin chung mun sang sanga chuan ket zo te ti na chu horop chem e mai chuan aloin ziak noi mai chu hmuwa
chhuatah te chuan ei tur chu alo in paih dar nuai mai bawk a tin chungah te chuan kehniak ni awm tak chu alo lang thluah mai bawk a mahse mihring kehniak ni chuan an hre chi a si lova an mang ang lutuk chu an nufa chuan an trap leh tok mai thina nu ber suzan chuan anina thil thleng chu angai tu tlut mai a anin chu chhuah san dai adu mahse an lei thar chuan nia poisa la anin man kot lai takani box si ti dan tur chu a hrelo tak zet ani anin chunga cheta thoreng reng hian an zote bul ho chunga hian a tuan tel zi amai le ngala an bual fai vek to te hi an ho hian an lo hu phung thina liam tharlam deuh deuh hi an lo nei zi amai le ngala an zote ho chu an dam lo zawa a to pa phei chuan an thi zo ta vek mai ni an bong ruwa chau ni lo an ran hul te chunga an tuan le tak zela chuan mihring chunga po ati ve thei reng ani ti an hria an mang chu ang khop mai nikhat chu midang zong an chhuala in mari chau chu ina oma tui taka tv an lai chon tv chu ama chuan aron pheta zuk zuk mai le mari chu amang ang kher maya chu chau chu la ni lova in chunga an bong ro da te chu a in pai dan na samaya furniture lian tak tak te po chu a in pai son nol nol to maya wa nei thlang dawin mari chuan liam chu atuar lo hlova Jamie chu bethuain inaron thlen chun kongka chu an hong mai thailo le ngala chuti lai chuan meri chuan a camera chuan thla chu alo la char mai bok anuwa chuan a thlak chu an han enlet le thina ani na soifak thei si lo eng deuh phut mai chu lo langa anina thil thleng thin chu thil ti ni ngei tura chuan an nga yani afanu ama chawa omlaya chuang thilin alori grab ti hria chuan pa bermeta po chu amanga angve to nganga niang chu lekhabuwa biakin biak theina number chu zongin abekwal vela som chuang vela biak nuwa chuan tuma an har sana pui thei tura mu zo lova atopa chuan pastor pakhat chuan akal tur tho chu aron hrilta pastorin an inaron thlen chuan anin chung chu thil chen na hnu chu han enkual vela chu pastor chuan chu thil han ma chon vel chu azuam me lo nge ni don ni kati chi ni lo ve tin engma po tilem lo chuan an chua san le ta Suzan te chung kwa po an be sen na san ve to te reng nen an nual ve ro nge yang le trong trai sak na po nei e lo chuan man mo tak chuan an chuak le ta mak mai nei chu anina chuan an chung kwa chuan an hlim thei lol lova insan chuak turin poisa chu an nei box si lo an du lo pui ne na an kho sak ho wang chuan chung kwa chuan tuk zan tha an nei thei lo ani ber maya an bo ruak chu puak mai tur omang mai hian a uap chu reng mai bokani an fanu pa jok Jamie chuan aum dan tur po athiam to lova aroma chuan ain khung tlok tlok mai zela nikhat chu pindana ama chaw omlai chuan a pindan kong khar chu kikpo ni satli alo hian aronin khong ri bur bur mai le kongka wa hon atumna chuan chu thil chuan atum chu a hriange a thil ti chu ato vele chat mai thina khumlam pan atum chuan aroin khong ri le pop pop mai thina atopa chuan hlau chung chung chuan a kongka chu a hongta chuta thil mu chu arin phak ba kani a pindan kong khar chu thil hriam taka chutang mai hian alo hek bial pup maya kong khar bul vela chu alo hnok nei nuai mai boka tin kong khar kalna chu alo chu chhevek mai boka ati tu la chu awa man der mai si lova bathroom chung la chu light chu phezuk zuk reng bok tuemo oman om tlat chuan awa muwa shriala man mo tak chuan arum kong khar chu aphuar tarngot maya aphuar zau chau tia chun kong khar chu hontum chuan an ron pot le ta Jamie hria chuan an ron hon lo na tur chuna pot ve tang boka chu thil len chuan anin hrui po ni tak ber chu anin po tang la chun hrui chu aron chata kong khar chu ronin hongin a hmu tu mangero chu engma hmu tur chuam lova Jamie chuan anin chua san chu adu tak zet to ni mase an kong khar puila chu alawin kal tlat mai le ngala chu ba ka engemo kang rim chu hria arum chunga bati chu aron kang hlomaya kang zelin mai al chu azau ta tial mai
anin chung zong deuh thowa chuan toilet paper le kangman rang em tur te chu aloin chap dar nuai maya Jamie po chuan tlan chhuna tur chu zong zela atopa chuan pona chuan an chuak thei ta hlau mai a chung te an lo ho nuwa chuan anin chu an chua san ta metle Susan te po chu in kop zui to lo chuan anin then ta Jamie le Maria ro chu una wang mela in enin an lain hnai zui reng thawani Susan ten anin an chua san hnuah hian an thenom borami mi pali ve lai chuan anin lua lai chu an chua san ve boka an ni chau lo po heng lai ve lami hian thom chu an lo hra thin ni ngei turani anin po chu an zuar ngala ma se tun thleng hian anin chu an la hral thei lova atira an leilaya awmang ang chuan alading khor ve reng mai ani he thlen lai hian kumsom banga chau kalania kan sikul thar tura chuan admission kan tia 11 standard ka zir kum tur chi ania kan sikul hi kanina tangin kilometer somsari lai hlania kan sikul atanga kem ni vela chuan colony lian pui mai hi omboka colony a chuan lua mai thei tur room ruak chu hom nual bok chu hmuna cheng chu kapa mel hriat ania ain kol tu hani ngala room pahnih chu lua ngal thei ani thu te pindan pahnih omin engkim mai chu felfai em vekina om thak mai boka tin alua man la chu atlom em mai boka baka mania rong bol po ngai se kathiam ve vek towa kanina tangin kan school chu a hlat deuh wangin kapa chuan chu room ruak chu kalua turina be fel ngala thakhat lua man tur chu a pe thlak ngal vek bok he in hi anei tu ten anom chil lova athupuya kan lu tak tak main kan soidu chu he channel b ka hi chuan Mizoram pona thil thleng kan ta to don kan ti to kha amun ma an ta lan kan soite oi lo in lo takin karon soi fiam ma sale ni ye engwange ka hrelo chu colony chu kamit thla cham reng maya atopa chuan chu colony chu ka bungruan en chuan ka lu alu taruk mai le anin lu dona chuan thinga lo treu mai boka a compound chunga chuan Theihai kung zenei taka phun chu alo dal mai boka ara chu pahnih kalowa ka kalta dai maya karum tur chu ka thlenga ka lekha bu le bungrua te karem fel chutia kaum nuwa chuan ka Theihai lo ruk chu kaiya athlum tui ngang mai tlailam daru vela chuan karum doorbell chu aron ria kongkhar ka bahon chuan mechia tleirol te mai pakhat hi lo ding reng mai ani chu kapa mel hriat panu kha ni mai tura ka ngaya anomna chu karum epchia chuan a omboka chunu chuan karon lu theyangem aron tia lu tur chun ka som ngal bok ani chu thunna ka pe ka chuna thua pol som zilai ni thule exam na tangkai tur ka nei le nei lo te meron zota atong molmot lai chuan thian pa song lai Theihai so emi asu aron ti chuak ta lol mai ni chu keila chuan pahnih ngot kalo ei der to sia karin dan chuan chu Theihai chu an chung te phun ani wang ani te karing le rum mai hre deuh chung chuan kei thu chu ka hril ta tok maya kei chuan ei lo turamin du chan chu ka zot ngal zat bok ani chuan hetiang hian apaina ewang athil ton chu min hril ngal boka kumthum kalta khan he hmuna hian kanin suan luta kapa chuan Theihai min pakhat chu lova anu dewa chuan kapa lu chu na vak maya atho kang hlei thei me lova zana po har pe me lovin amutlang zak maya zinga ron har nuwa chuan amu mang thalo pui anei te chu min hrila eng tak nge mu chu min hril lova kan hlo wang po ni mai thei tina soitani anina le nuwa chuan Theihai kha kai ve ngei sia engemaw tak hi katong ve mai angem ti te chu ka ngai tua keima le keima chu kain phui sau mai bok reilo te lekha ka zen hnuwa zandar som vela chuan ka khuma chuan kamuta ni ka zan mu hi zanlaya har ti vel hi ka nei ngai me ulova ma se hemi zan hian ka har hlol maya ka taksa la chu asa em maya kalu chu asain ka kutero ovurang maya vot ani thunga ka taksa chu ka chet hlei theilo bok ka veilam kan mel chuan limthla mihring pianzi ang tak
fidruk vel zeta sang tur chu alo ding reng mai ni chu amit la chu a eng deuh ru maya milo mel reng mai ni chu alu la chu amit rong ang deuh chuan a eng ni mai chun ka va hmu boka ka taksa chu zengang mai chun a oma mai mi zialan ti ang chuan kaum ni mai chuan ka in hre bok kamit ka chinga trawak mai chu ka cha ka thei bok si lo chu ka thil hmu chu aron tong chuak ta ma se athu soi chu ka hre thiam ho lova ke hian tong hi mang thei vek lo mai la Punjabi, Haryani, Pahari, Bhojpuri, Bengali, Marathi te ka thiam veya ma se ka tong hria thiam ho chu ani lo vek thung aw chu a phone lo ni mai hian ka hria a taksa la chu amar tung ni mai hian ka hrebok a topa an room deuh tua tu phei chu kalu chu ana zual ut the ni kalua chuan engemoin min chu se chu tiang chu ka te khin bera kalung phu te chu arang em mai boka kamut thil le hun po ka hre to lova jingdal nga vela ka lam ri chamin ti hara luna vel po ka nei lova engma na nei lo chuan ka om le ang loi si ani chu ti chuan school chu chumini a chuan ka vakal ta nga la tlailam dar ni le chan ve vela in ka thlenga nileng mai chuan kamu mangkha atak nge mangchhia ti chu ka ngai tu ni leng thak mai ni chumi jan chuan dar som pakhat thleng vel lekha ka zira Theihai kung omna lama khan uiba uri ka hria launa chuan miron man le ngalin kamu ta dai mai ni chumi jana po chuan a hma mi ang tho chuan engkim mai chu ka hmu le ta zinga chuan lam bok chuan min ti har le ta luna vel po engma ka nei lova ka launa le makti na chu ein zat vel ome enga nge Theihai kha kalo ei kher le ti te chu ka ngai tu na samaya zana ka mu theilo pha lo ei lo tok tur hi kania ti te chu ka ngai tu ani makdeu mai chu chumi jana ka hmu bak chu ka hmu le tami lowani chu nikha chu khanu te bok kha ke na chuna ron kal le ta physics le maths ha thiam lo lai te chumi ron zo ta kanin hril zo chuan ke chuan apa chuan amu manga hril chu ka zot lui le ta tok maya ani chuan hetiang hena soita ka thil soi hi nui mi asuang che hatia chuan kapa bula soi mi lo la min ti bok ke chuan ka soi lo tur tho chuan ka chang ve mai boka zanlaya har chuan tuimo palian deuh luru niom tak kenga hmuwa ti chuan alu chu ana em mai boka chu tianga sei vel lai kaum dan chu in hre thiam mai ome ka ngai tu na chuan chu Theihai chuan enge moken tela nei ni te ka ringa mi pahni lain thilmak tak tak kan tong to le nga la tin kamu mang nei chung chang kha khanu kha main ka hril mi alo le nga la makdeu mai chu apa khan Theihai ra kha pakhat chawa eya mumang rap thak tak kha zan khat aneya ke in pahni ke ya mumang zan ni ka nei boka mi thil to nanga arang mak puin la nan lem lo ma se thil mak chu ani ve chiang ani tuna chuan kum som ni lai ka ni ve towa he a chan chin kan soi mek mun hi ka chua san to bok